Awle, tun tum video ah chuan Pathian inlarna hrang hrang ni ngei tura rin te kan tarlang ve leh dawn anga, hei hi a hmutute video lak leh an ngaihdan te a ni e. Hei hi Jerusalem-a Good Friday kawng zawh an neihna a ni a, footage hian a lantir chu Isua Krista Kraws-a khenbehna lim chu a ni. Thil pangngai lo a awm lem lo va, mahse eng thil chiah nge thleng tih chu an en teh le. Isua Krista lim an siam chuan zawi muangin a lu a her sawn. Khawvel puma ringtute chuan hei hi Isua Krista a awm ngei tih lantirna a ni an ti. Chu bakah Kristian denomination hrang hrang ten an rin lawk chu Isua Krista lo kal nawn lehna hi a ni. Hrilh lawkna hrang hrang te hian a tinzawn ber chu Isua Krista lo kal lehna hi a ni a. Hemi vang hian rorelna ni chu ringtute rinna nghah chhan a ni. Amaherawh chu Isua Krista lo kal lehna ni emaw a darkar chu Bible erawhin a sawi lang lo thung. He footage chungchang hi ringhleltute chuan thliin a chhem vangin a lu hi a che sawn a niang tih ten an sawi a. Nimahsela thli vang ni ta se a pawn ven lai pawh hi a che sawn ve ngei ang. Amaherawh chu video ah hian he thil hi a thleng miah lo thung. He video a thil thleng hi tun thleng hian thil mak a la nih chhunzawm reng a, a chhan chu sawifiah thei an awm loh vang a ni. Chinese Mongolia huam chhunga Autonomous Region vanah chuan thil danglam deuh mai hmuh a ni. He thil thleng hi The Eye of God, Pathian mit tia koh pawh a ni tel bawk. A chhan chu he thil hian Providence leh Ancient Egyptian a ram mit nen a in an vang a ni. Chhumin lan dan danglam tak a siam hian mit a ang em em a, a laiah tak ni chu a awm. Thil thleng dang zawng zawng te ang thovin hei hian hrilhfiahna pahnih a nei a. Thenkhat chuan hei hi Pathian atanga sign kan hmuh tih ten an sawi a. A thenin khuanu thil siam pangngai tihpalh thil thua inzawm tih ten an sawi ve leh. Chinese social network-ah inhnialna a tam hle a, mi tam takin Inner Mongolia chu thil dik hlelna dan pangngai perhsanna avangin hriat an hlawh thin an ti a, anmahni tuamtu van lam thlengin. He video hi Kislovs-ah lak a ni a, resort khawpui niin Stavropol Region, Russian Federation-a awm a ni. Han en teh le, pa pakhat upa tawh hmel tak zia rang, sam kir sei tak leh khabe hmul nei chu vanah hian i hmu thei ang chu. He footage en zawh hnu hian mi tam takin Pathianin min thlir reng tih chu a chian phah hle a ni, an ti. Ringhleltute chuan Paridalia bak a ni lo tih ten an sawi a. Hei hi ngaihruatna hmanga thil hmuh sualna a ni an ti a. Kan ngaihtuahna thil awm chu ngaihruatna hmangin thla ah a lo insiam thei a ni. Nangin he thlalak hi eng nge ngaih ve dan le? Kum thum liam ta mai khan khawvel chu thil duhawm lo tak thleng chuan a thawng hle. Chu chu Notre Dame Cathedral-a kang mei chhuak kha a ni. He mei alh vang ringawt lo hian Pu Deitza thlalak vang zawk hian mi tam tak chu a thawng hle a. Building pakhata mei alah hian Isua Krista pian hmang chu i hmu thei ang. Scottish nu pakhat chuan mei alh karah chuan Isua hlimthla chu a hmu. Aman a sawi danin thu chungin Notre Dame mei alh chungchang article chu a chhiar a. Tichuan thlalak zinga pakhat chhum karah chuan thil eng emawni lian tak chu a hmu ta a ni. Social network-ah thlalak chu a post a, nutling chuan ti hian ziakin Pathian fapa nen a inan thu a ziak. Mi tam tak chuan a thil hmuh chu an tawmpui ve a. Nutling chuan Paris mipuite leh khawvel puma mipuiten Lungngaihna an tawh laiin hei hi inhnem nan an hman theih a rin thu a sawi. Hei ve thung hi chu kum 2015 khan Donbas, Ukraine hmuna lak a ni. Thil eng emawni eng tak van lama thlawk chu an hmuh thu an sawi. A lan dan hian a entir ber nia lang chu vantirhkoh a nih loh pawn Cross a ni. He video la tupa hian a sawi danin Pathian fapa ngei a nih thu a sawi a, van atanga lo chhuk tiin a sawi a ni. Mak takin he video hi kum 2014. Thlawhna accident na huam chhunga lak a ni a, hei hi Dunes region chhak lamah a ni. Helai hmun hi Ukraine sipai leh Donetsk and Luhansk People Republic te inbeihna hmun a ni bawk. Malaysian Airlines Boeing 777 chu a thlawh dan thin pangaiin Amsterdam atanga Kuala Lumpur lam panin a thlawk a. Hetih hun chiah hian missile chuan kap fuhin a puak darh ta a ni. A chhunga chuang mi 298 te chu an thi vek bawk. Ringhleltute chuan sawiselin video-a thil eng tak chu combat missile tiin an sawi. Nimahsela missile chu hetiang hian a thlawh thei i ring ve em? Missile chu a ang chiah lo mai thei a ni. He video hi Instagram-ah post niin chhum danglam tak chu a lantir. Kut lian tak nen a inang viau awm e. Chutih rualin kawl phe chu a khat tawkin a lo phe ve sek bawk. Chhum lan dan danglam tak hi thil hmuh tur vang tak a ni awm e. Amaherawh chu kum 20 khan he chhum kut pian hmang ang nei hi chung lam atanga sign a nih an ring. Chu chu hlauhawm lo thleng tur emaw chhiatna thleng tur hrilh lawkna a ni. Nangin enge nia i rin ve le? I ngaihdan comment lamah i lo ziak ve dawn nia. Colombia khaw pakhata chengte chuan thingkunga Isua Krista khenbehna lantirna ni awm tak chu an hmu. He thil hmuh mak tak khian khawvel pumah titi nasa tak a siam a, thil tih theihna mak tak chungchang chu. Chu thil chu chunglam atangin Pathianin a enkawl reng tih a hriattirna a ni. He thingkung mak tak hi tihpalh thil thuin hmuh chhuah a ni a. Mahse mak takin he thil hi Colombia khawpuia thuneituten an dan hma ni rei vak loa thil thleng a ni. He dan khirh tak an tihchhuah chhan hi chu Covid 19 virus a darh vang kha a ni. He thing an hmuh chhuah atanga ni rei vak lo hnuah helai hmun hi ram thianghlim tlawhtute hmunpuiah a chang ta a ni. Tualchhung mite chauh chu helai hmuna kal hi an ni lova. Mahse, khawpui danga chengte pawh an kal ve teuh tho. Tawngtai tur a nih loh pawn an duhthusam te sawi turin thing danglam tak hmaah chuan an kal thin. Nimahsela mipuite he thing tlawh thintute chu thuneituten an haw hle a, a chhan chu Covid 19 a darh zel vang a ni. Amaherawh chu an lungawi lohna chuan Sakhaw mite lakah chuan nghawng a nei tak tak lem lo. Hetia a lan atanga ni rei vak lo hnuah Pathian fapa anga inlan chu a bo ta a ni. Engtin nge khatiang taka thil mak kha a thlen theih? Mi tuman he zawhna hi an chhang thei lo. Nimahsela mipuite chuan virus la awm tak chu a kiam an ring tlat thung a ni. He video ve thung hi Russia rama lak a nei a. Video hian a lantir chu mi pakhat chhum chunga ding chu a ni. A hma ang thovin he pian hmang hian mipuite a hriat nawn tir leh chu Isua Krista a ni. Ringhleltute erawhin chhum mihring ngaihtuahna nena inzawm tih ten an sawi leh thung. Saria khawpuia veng pakhat Kostroma region-a chengte chuan Cross khawpui chunga inlar chu an la fuh. Thenkhat chuan hei hi Kristian hmelma Setana hnen atanga sign tih ten an sawi. Anmahni ngeiin an sawi danin Pathianin tum engemaw zat a lantir tawh a, Cross atanga chakna an neih theih nan leh an rinna tih nghehna atan. Hei lo pawh hi ngaihdan dang a awm leh a. Mi thenkhat chuan Setana thil tih tih ten an sawi ve leh bawk. Bible chuan Messiah dik lo leh hrilh lawkna dik lo chu lo langin sign te pawh kan hmuh tur thu a sawi a. Chuvangin thil theih pawh a ni ve tho mai. Nimahsela he sign hi August ni 16 kum 2008 zingkarah a lo lang. He ni hi Ozitia chhim lama indona tawpna ni a ni. He video ve thung hi Brazil rama lak a ni a, highway-a tlan mipuite chuan chhumah hlimthla an hmu. He hlimthla hian a an ber chu Isua Krista a ni. Video hi online-ah post a niin mi tam tak chuan a vawi hnih lo kal lehna tiin an sawi a, chu chuan khawvel tawp hun tur a entir an ti. Pathian inlarna hrang hrang kan han tarlan tak te ah khan eng kha nge rinawm bera i hriat ve le? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia.